a chang chuan min an ngai dan che I hriat theih nan kong dang deya I fia te pawh a ngai thin mi hausa tak tak ho hian tuna kan thil soi tur ang deuh hlek hian ti thin sela chuan an thil rin lo deuh deuh an hriat thei pha nge yang Spain pachal Don Montero chu mi hausa tak ni in Spain khopui le a che vela restaurant changkang tak tak nei tu ani natna hian million le mitte a thlir lo ti hriat takin ani pawh chuan a thin zone vel chu na a ti thei hle a mase kan hriat angin business lam khoi ani miawa a buaya a hriselna lam angai tu man meu lo mase chu tia ataksana vel lai khonnuwa avain enti le chuan a hriat lo hlanin kan sarnatna a lo vei reng mai chu ai poala poizok chu anatna chuan final stage thleng toin he khovel sual le bolhlo taka hian damna hun rei anei talo chu ani sum hian nunna a lei theilo kan tia mase atakrama chuan kan status le story te a kan thu thatak tak man te hian zung a kai mo hlau thung si ani hi ti chuan Don Montero chuan thu thluk na siamin a siam that te to lo hun kal to a thil thleng te awanga ril ru ti buai to lowin a hun hnung chu nun thatak le hlim taka man atum ta ani ti chuan don chu mire thei chemna in po nei to lo anga in chei dang lamin engtin chiange an ha thok ten an lo don sonang ti hriat tumin a restaurant ho chu atlo kwalta a chuta chuan ama tingui vek thei tu le ril ru tina thei thil atong ta ani ama sabera chuan a restaurant ming thang le changkang ber mai rampum huwa puwa mi te hriat hlo tak chu atlo ta a chu adora lu atum lai chuan manager lo om chuan thin rim hmel lek lek hian chuak turin alo ti tamaya Macedon chuan manager hne na chuan hun rei tak aril atram to thu le in no puar tura chu restaurant a thil ei adu thu chu a hril le ta a Macedon chuan a bei sei lo lutuk chana adong ta manager chuan nang ang mire thei hi chuan helai ang restaurant changkang lutuka hian engtika ma thil in ei ve thei lawang in hnom hnok te kha la thala va in bol fai phot la ti chuan restaurant ma atang hian mi thil ei lai chu ilo en ve thei ma na ti in a chang tamaya chu chana chuan don chu ti phuzokin a ti lung hnur hle kum tam tak chunga tha le zung alo sem ve to na te a restaurant chu mi zongzong ta na asiam ani ti te angai toin aril ru ana hle a ma se a in ben dai ve mai be sei chung le na thok dang ten a thawang an lo ho pe sein reilo te chung chu a han ding le ria ma se thil thleng chuan ziom lam apana hnekin a thalo ta tel tel mai reivak lawa chuan ei siam tu pakhat chu lo chuakin dona hne na chuan ovin thak mai hian iril atrama ni chuan restaurant hnung lama vakalla nimin lama abang noi ka pai ho kha va eiro idam chunga iei mu that ber anima na alo ti ve tamaya don chu abeidong trandeu to security pakhat chu localin restaurant atang chuan anei tu pa ngai chu a the chuak ta a don chuan thil thleng chu mak ati in oi harsa ati hle adot le chuan a restaurant danga chuan kal le in dorlu na kongka awa hon chuan waitress pakhat chu ama a tak lo ding in an manager hne na chuan mini kholo zet an dora alo lu tum thu chu a hril ta a an manager chu inherin chu putar chuan an dora tang chuan chi thlum pakhat po a lei tur ani lo ti in a hril ta a don chuan rang takin chu dora chuan customer hlun ani thu le dor nei tupa nen poa anin hriat thu te chu a soi ve luama anei tupa chu call ula min la hriat ngei po ka ring a han ti le rama manager chuan nui so ti hriat tak mai hian ama chu anei tupa ani thu le chuak wat mei turin a hril ta a kudo putar anga in chei dang lam don chu a lungai hle an ha thok ten mire thei an lo don son dan te chu arap lek lek mai kholaya chuan te rul rulin aril ruwa chuan zo na chan sen lo te chu alo lut ta zut zuta
eng thil chi ange mo ka management chungchanga hian diklo omni eng wanga kan hathok te kha nun rong em nge mo anni ti te chu ngai tu neu neuin a top bera chuan a restaurant hluile upa ber omna chu a in chhir thleng ve ta hlol maya chu restaurant a chuan a thian nai tak a hathok lai ni bok Rocio chu thok ve in ani hi Don Montero an a restaurant masaber a hon lai po in a assistant a alo tang to nge chu dora chuan mi an lo thahnem em maya Don chuan Rocio thutna lam chu panding ngal chatin Rocio an hena chuan ei tur tlema zong min pe theia ngem ti in azot ta topa Rocio chuan chu putar chu ngun taka enin Don chuan a hret chuak don emo ati man nge ma se vanei thak kan ti don nge van doi thak kan ti zok don a hrelo hlo mai Rocio bok chuan kapu helai hi sup chauka ani lo chuak wat ro ani lo chuan security ka kau a tul pal ange atita a Don chuan ma se chang thop lep khat chi alom ka du ka kalna apianga ran bo ang main min pe chuak zel si a ti in alo chang ta a Rocio chuan chu chia chu alom inia mi changkang chia thil kai pui thin mi chiang lo le kuddo ni lowin ati le a Don chuan engtin nge chu tiangin mi ti thei businessman hlo tling tak ka ni thina ma se ka hlok na te chu van duina awangin ka chan hlo maya mi thatak ini ti ka hria I thin lung tak chuan tranpui ngai te tranpui I hre ho lo ti in be sei takin a thian pa thatna te chu phor sak a han tuma ma se Rocio chuan he restaurant din nan hian sum tam tak ka invest asin katan chawa ti chu ni lo ila he dor nei tu pa mol tak midang te tranpui reng thin hi man mana khan atla chhedei tawang ma se tu na tanga rei lo te a hian kan sarnat na awangin aboral don thowa ti chuan heng thil zong zong te hi kata an ni vek to mai don ani chuan thil pakhat restaurant a eitur dilin kal to ngai reng su rang takin heta tang hian chuak ngal vat ro ti in ani na a hriat mi lo Don chu a hnot chuak ta a ani na dik tak hria sela zong ati teu lo tur Don chuan a thian pa le zelin chutia ati chu a hrila hai hle maya mit tui la treu chungin chu dor chu a chua santa ani ti chuan a restaurant danga te po chuan kal le zelin putar kutdo an lo don sondan te chu alo in ang vek maya atop nan tak tak ti in a restaurant pakhat nim hring moi tak main a hual vel dup chu be seina tlem te nen chuan a han pan le ta a Montero an aril atram thu le changlep khatlek adu thu a soilai chuan chu dor manager chu lokalin aril ru tak chuan hundang ang thowa an lo hno chua lo vek po in an lo an khum hrap chu a ring le ta ngal rum maya ma se manager in hoi hom taka engtin nge ka pui theyang che alo ti chuan Don chu ati hril hai let ling hial mai Don chuan aril atram thu le ador lu to na te a an lo don sondan te chu a han soi ve a manager chuan Don chu dokan ruak a om hun lo ngak turin a hril le ta a darkar khat le a chan ve vel set a thut nu chuan Don chuan in hno chuana chi khat a tho nga in kal atum ta a chuti lai tak chuan chu dor manager chuan Don chu kawin a dokan tur an pe fel to thu chu a lo hril ta maya manager chuan Don chu dokan ei tur hlira khata chuan thut tirin a chan chin chu a hril ve pa boka manager chuan chu dora chuan kum khat vel chau ala tho thu soin a hma chuan businessman plotling tak ani thu te chu a soya ni khat chu van doi thlak tak main car accident an tok ta hlok maya anei zong zong baka an bung ro te chu hradin anu pui treatment ti na a hman thu le abora le si thu te chu a hrila ni khat chu helaya hian eitur zongin keipo ka kal ve a ti chuan he dor nei tu pa hian hathok atana min la lutin kanun pa nga ya ka let le theita ani atita a chuti lai tak chuan Don chuan chu pa chu a hret chuak ta zok maya manager bok chuan Don chu local le turin le chu dora chuan na apek tur thu chu a hril ta
chumini vek chuan don chu dora chuan kal le in chokalama thil siam te chu awa en fiale te a chuta manager te nen chuan kongka a lo ngak turin a hril ta a chauka chuan a hmai vela a in cheidang lamna te chu a phi fai ta a ti chuan chu dora chuan a thuam hno hak lai nen chuan awa chuak le ta a mi lo om ho te nen lam chuan mak ti in an thil hmu chu oi har sa an ti hlom ngei mai chuta don chu lo tong chuakin a restaurant a manager zong te a ban vek thu le matio che a zuwa tur thu chu a soita a ti chuan matio hnuaia thok te chu manager an ni ngal tur thu te chu a soitel ngal bok ani don chuan chung te a nei lo awangin chulaya thok te le a chunga that lo chhuat to tu te chu a chung te hnai ber an lo ni ta ani thil thatam tak ti tur hian in sen so vak alo ngai lo i nei sa in pek na te le khongai na te chau mang po khan thil thatam tak i ti thei ani ti hriala thil tha ti turin khua alat lai lo ti hretel ngal bok ang che kan video te milo thlir sak awangin lom thu kan soya min subscribe in like button kha milo me sak vela video thar lo la chok le zel turte i mai lo nan bel kha ion bok don nia in zawa in ni man nom vek ule